Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zafain si bai le vek ule tun chum video chuan American thriller movie munom zet Nightcrawler ti hi toikim taka thira ngai thak ho zwai na hun ilo nei leng umyang Zanlaya chuan Los Angeles sa rail kong hungna fence chu tlangwal pakhat Louis chuan ruk tumvel mekin chuti lai tak chuan security guard chuan ron phokin atal boy te hle thu cha soipui tur ni om taka pan nai Louis chuan security guard chu be thutin asana man taw mel tak chulak sakin akal sanzuya a fence ruk chu shal na ngai tu angalin reife a hel nuwa po a shal tum na pa chuan a thil zor te chu ruk an ni ti a sha chian em wangle ruk ro ne na in nam noi na nei chu a du lo wangin a lei sak du tat lo maya chutia beidong taka car a khal lai chuan chak taka tlan police motor chu mu in eng thil nge mon le ti in a thli thlai ve ta ngala accident alo thleng chu ni in motor pakhat phei chu a chunga chuang an la om lai rengin alo al ro mai chuti lai tak chuan pa pakhat joi churon thlengin thil thleng chu chiang em mai hian video in aron cover kwal zunga Louis chuan a chevel chu uluk taka lo en rengin a na a zo nu in joi chu bia in enge thil ti chu a omzia a zota joi chuan stringer an ni thu shilin chu mi omzia chu accident emo crime scene lampang kai noi shim thlenga chuan man mo taka kal ngalin video in chiang takin thil thleng chuan cover china chung footage ta chu news channel shanga angam to berte hna an shal chung le ta chin bukani chu na a chuan camera le chiat na thleng shat zung theina police scanner bak angai melo wangin Louis po in ruk reng ai chuan a thlan omjok don le ina sia a joye hnoya thove chu adil le ngal phong mai ma se phal sak anilem lo thungani TV te chuan accident thlenga stringer ho footage shal news channel shang tena an choi lai te chu clearin stringer ni ve chu achak pha ta zek mai ni atuk lama chuan a nangai buk ruk na thokle turin bi tha kalin me bike man tau tak aruk sak nu chuan stringer ni tura poimo te omkim na dor nei tu pa hne na chuan camcorder le police scanner ne na in thleng puya bike chu adil ta a remti sak ani nu chuan scanner atang chuan police report kim chang uluk taka ngai thlangalin rang taka chian na thlen na mun thlengzat cha theitur chuan kalkong ashiat bel hle angai don ani ti a shet nu no le bukani chiat na thleng pui tham vak lawa chuan kalma saberin chulai hmuna police tela chuan ngai theilovin an lo not bo ngal dai chumi nu chuan zurui chunga motora khalwanga police station mek du pakhat chukom tum le in hemi chumpo hian police te bok chuan an lo not bo le mak mai mundanga chiat na thlenga kal le in nai set sotin a camcorder chu alo le kwal vele a police te bok chuan ama ang thowa stringer te honen chuan an chialo in an lo not bo le mak Louis chuan a stringer pui phone manglai chu ngai tharu in chuta tang chuan a footage nei ve te chu news station ho hne na chiar dan tur te chu shat pha bukin a ma saberatan channel 6 sa kalin news director ni nai hne na chuan a footage nei chu entirin ruang te po chu alak nei that em awangin ni nai po in athil nei chu cha alo ti hle producer Frank Eroin arap thak mama e maya ti in ti chhuwa chi ya angai lo thunga ma se ni nai Eroin kan ti lan ma in warning te kan pe ve anga ni mailom ba ka a how tu zo kania ti in Louis footage chu leisaka news sa ti chhuwa nge atum hle thung ahma sabera ni boka Louis po in arin ain lo tlem a in ti ru hle ni nai Eroin ma son na tur ilanga lutuk ahma sabera chuan I camera fia lo lutukha angai mo omber chhuwa chhon le tur hisap ani awangin atia ma ison zel ti ani chuan kan le sak zel don chenia atibuk Louis po in ni nai ka tang chuan en tu te en chak ber chu tharum thona le accident rap thak deuh lam ani thu shele zelin hlo tam adu ani chuan chung ang chi chu a supply tam angai don ani ti po shathiam ngal a video lak nge TV a an chwa chong le lai te chu thlirin nuama tiru hle
stringer zinga ahma saber zel ani theinan police court shang te chu google a zongkwalin anot thladeu thlap nge ani ana chu ama maya chataka tho chi zia zang ani don lovani ti chiang chauzelin phone neile annom na mun chiang takle gps mang thiam bok rika chu atha chang dol tu atana roi tumin a engama ma hawa tang chuan intern ti ang devin lo nei lovin I thok chin photanga alati zui rika chuan lo tlem te tal peve tura ngenin homeless kanilo chawania ati ve tlat si wangin zan khata dollar som thum lo turin anin roi ve theita chawani motora chu in police kenara tang chuan accident thleng chu achanin an chang dun top to mai ni darkar tamfe an nga nu chuan kang mei chuak om ti sha in phur takin an tlan chuak ngal GPS kaltlanga kalkong naiber loshil char chu rika nanima se thleng masaber ni du lui a chuan ashok na sat em wanga rika zam chuan kong diklo ashil pal phata heiwang hian ahmun an ba thlen ve meu chuan paramedics ho lo thleng fel vek to in engma ti thei an nei to lo an thleng tlai fal bik lu tuk chu stringer ve tho joy e po khan alo nui zat viawani a awak vak chin chuan rika ati boy zok chinawangin an tho chua dun chumni na chuan lui e po in hadam taka om chu zirin rika po in kong naiber zo pui thei to in ahun taka chiat na thlen na mun chuan thleng theita ma se police te chuan in rok chunga lu chu rem an ti lo wangin han record vak tur ero awang ang reng hle mi endu zong enge motal lak tur zon sham tum lui chuan police ho boiler tak churem changa lakewin tu ma luan phal to lo na in rok chunga chuan aluta fricha silai kana nu mom te chu alan chian jok nan thalak in tar te churem chavela victim chung kwale police te in belai te chu lo record bookin victim te chung ko ming in ziana mail te chu arupa bokani tunchuma a footage nei zet hi chu ni nai po in cha alo ti le pek ngei mai heti lai hian in chunga alut ro ti achiang e mai mi private hill alaru chuak zui ti in franka heroin louis footage chu ti chwa chi ya angai le pek lo ma semi mit virna le hok dangna phushuk tumtlat ni nai heroin an station chuan alo len lun pha zual zel be seyin chung footage che chu news a chuan ati chuak le tangat thawani hemi nu phei hi chuan rigle liwi te chuan an na chu chale tlin taka thok dun zelin chiat na thleng shanga chuan a thleng ma saber ni deuh zelin an video te chu ni nai hna chuan an shal chong le zei maya rikapo in louis chu kong naiber lama shoi zelin police ho ti boilo ber ang zongin camera nen an lo rive wat zel mai ni an na tho tv ya an chwa chong le te chu mu nom ti takin louis chuan clear le chinin a download ba ka collection ang reng dewin folder shana ada ve deuh thlap zel bokani poisa a tho chwa hnem deuh nu phei chuan camera chale changkang zok le yin arem chan ang zela alo lak ve nan ti in rikapo chu camera ale sak ve nge ani zan khat phei chu car accident thlenna police ho aya thleng ma satlatin louis chuan driver pakhat zok chu komngotan tummaya 911 call tum lai ti in chu pa chuan alo an khum shepasin le louis chuan car pakhat zok driver chu athi ani ti mu in a om na mun chu athim em wangin englama chuan nuk phein a record zui miala police ron thleng te chuan tirbo ngal ma se adu ang tok a record vek to awangin louis chuan poyetilo hle thungani joey po in louis an a thlen khalani ti mu in a ui rungei mai athil lak chu louis po in ni nai hna chuan hlan chong le chatin zanra ei chwa puya asom ngal keu ni nai chuan adu lo thuwa changin alo nar fi thlachak ma se louis chuan footage cha kapeto lo chenga ni mai lom ati ve tak tlata wangin ni nai po in a nar ngo thei ta hau lo mai louis an ahna a tho chat zia chiang tu joey po in tho dun puya ron som tai khonu vele in a changtlun to dan ti chu an shil vela ma se atira a tho pui du to lo louis chuan nar fi thlave chakin tho dun pui chu adu to big chucks lawani
Atopa chuan Louis le ni nai te po in zanria chu ei chuak tangi in Louis chuan ni nai chu abial nu ni turin asom le ngal pang bok ni nai chuan professional huang chunga anin kungkai na chu atok viau ati thua changin asom na chu anar le ta Mase Louis chuan in new station hi new station tla chemek en tu nei tlem le mi ngai ven hlo lo ber te zinga mi ni in ka footage thatak tak ti awanga inwor le mek chawin ni ti hi ka sheve ve kania I contract atop chep to ti po ka sia ke in engma ka pek to lo te chuan I contract po renew sak inilawanga I na achanga ban inibokang chung chu thleng lo tura I du ani chuan ka offer pek chi pom mai ro atia Hewang hian du than tur dang nei lo ni nai chuan Louian a video te a hnen chawa a pek zel theinan karto pa piangin anu angin om ta chin ani zan khat chu rika chuan kong hai pal le in chiat na thleng lian tham zeta chuan thlentlai pha in joy le atim te chuan an lo cover man vek maya joy phei chuan Louis chu alo deuh thiam hle nge Hewang hian ni nai po Louis chunga chuan lung oi lovin a sa up hle a engma lo mai wangin kalau in phalrai china ni hi ati hial mai atuk lama po Louis chuan joy footage TV mi chu enin athin ur hle a achan ai achangta ang maya ngayin a ho hlur to bokani phubalak nan ti in joy van chu aruka swa samsakin joy van chuan a accident pha tange nge chu vele Louis le rikate chuan accident thlen na mun chu rang taka thleng ve ngalin joy po a hliam na hle rik chuan kan stringer puite em video in lak sakte chu ati chi don em monile tima se Louis chuan poiti pha ei lovin atin nai thathei sak hle zan khat po Louis le rik te chuan miswal rok in ro pui zet chu police ho thlen ma a thlen khalin Louis phei chuan miswal te tlan chelai te po chu mumanin an hmel le motor license plate number te chu uluk taka la in an kalyam nu chuan in chunga lutin a record chanta ani thisen forte chu chui zelin in nei tu te chung korwang po chu a mu chuak nual en tu te mu nom ti tur zong in Louis chuan engi mote chu siam chopa zel bokin atopa phi chuan victim chung ko zinga mi ningi yalang papakhat chu thichi alo hian chhuata alo let reng maya mase Louis chuan chanpui ta nge po tilem chuang lovin adu to ka ala kwal nu chuan police hauron thlen ma in chulai mun chu an chwa san le dai mai Louis chuan miswal te mel mai li an motor number lan na le victim zinga dam om chhun te lan na lai bi khau chu kat chuakin abak zong chu ni nai kota chuan hlanin ani chuan cha alo ti le pekhle angai te bokin Frank eroin arura de uma ama ani atile an channel ukil te chu ronin ani chuan an address kim chang le victim te mel chiang takatar lan ani lo miau te chuan apoi shan lawang alo ti hlawawangin an ti chuak don tange nge ani Louis po in ni nai hne na chuan hlo sang jok petura phutin min petura kati za che hi chu min pek zat zatangai to ang ti in ain la thu so to hle bukani ti chuan Louis footage pek po chu an news a chuan ti chhuanita in hewang hian ni nai po in a boss ne na changin fakna oka andon pha hial mai mase footage chu a chekim biai ema wangin detective frontier le a partner te chuan Louis chu thuzo fia turin an lu chil pha rup mai Louis chuan dot soi ve zain pona chang khan silai puak ri ka sia mase in chunga ka lu meu kha chuan alo tlai lu tuk to sia video in ka record ta top mai ni miswal te po kha ka mu man ve ka ma se an mel ero ka chin chia man talavani atia athu soi chu detective te po in an oi vaklo mase ti vak ngai na aum ri chuang bok si lawani hemi nu hian Louis chuan car number atang khan car nei tupa mingle awm na address che chu zong ngalin a mu nu chuan zana rikanen chulai muna chuan an vakalta a rikat chuan police ka umai adu lain Louis eroin footage mu nom zo ko om theinan mundanga kalphot ro se ati deuh tlat mai rika po in an na chu lau om ti hle to in a hlo te chu pun sak turin ati pha motor nei tu pa po chu ron tlan chuakin Louis te chuan an zui ve ngal chat
a thian pa ni om tak chu lamin fast food dora an luta chu vele liwi chuan police ho chu shil ta che in ral thuam an nei thu tin nen lama a shil nu chuan phone chuan da ta a rika chuan chung mi swal te chin shil thei hne na police te loman pek tor chu liwi chuan pumbil vek atumani ti sha in achan ve tal sem ve turin atia angle shana tanga crime scene lo cover ve tor chu amamo boxi wangin liwi po in ui chung chungin a yes saklo theilawani reilo te hnuwa chuan police te po ron thlengin in ka na chuakta miswal pakhat zok phi chu ka hlumni in pakhat zok po ka hliam ni ma se motor khal tur ero la om shamin atlan chuak ta dai mai police te chuan zui ngalin an hnung chia liwi le rik te chuan video lamol mol pa in an zui vezel boka boruak aso sang na saboka an kong dal civil motor te chu palphei dun bian bianin chutia anin koi zak zak nu chuan vandoi thlak takin miswal te motor le police te motor chu a accident ta ve ve chu vele an hnung chia tlan ve liwi te po ron ding ve ngalin a thito ani hi ron la hnai deuh te ti in liwi chuan rikat chu miswal pa ruang la chiang turin atia mase lo la thi ozong lo miswal pa chuan rikat chu alo kap mak liwi ero in poiti na po nei lem lovin a film chhun zom mol mola miswal pa po chu ron chuak chut chutin tlan chiat atum lai takin police te chuan an ron kap tluta ani liwi la chuan atho pui pa rika thi tur chalchang vel chu uluk takka lakwal velin lainat na po anei mi alo ni in alang heta chia hian rika po in thil hmu nom le rap thak zok chop chwa tur do a man hlel reng liwi chuan miswal pan aka hlum theinan thang alo kam sakani ti te chu shet hiam tlai khonu vek to ma se atlai ma to ani ni nai po in liwi footage pek chu cha tile pekle in ti chwa tuma anin buat sai mek line frank chuan miswal rok tok chung kwa te khan rui hlo an zor chin thu te khang miswal te po kha rui hlo ru tura an ina lut an ni ti te chu a sha chwa to thuaron shila mase ni nai chuan chung thu chuan a story kalvung lai ati ne pha jok lavin tel ngai ati hau lo thungani detective lampo in ni nai thona news station baka footage bon tak tak supply chin tu liwi chu ring thei to lovin an hel renga mase dan anga ti tak tak don ero in engma fin fiana mu mal om chin silova rin thu a mi mana shen reng thu la om heksu ring lo tak chungin an kal tir le nge chin ani heti la hian liwi po in a na chu ban san la tum lo hle in van pani nen video production news logo baka rika a chhor tum dan masa ang chia thok tur mi pathum nei to bokin heng a hnuai thok te hian hlo an nei don lova intern ti ang taipin hlo nei lem chuang silovin adu du na hmuna liwi chu an zui kwal chin don ti na ani deuh ber mai ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule